emai hi middle school zirtir tu ni in a hna a tuichil boka anau pangte pon an ngai na khop mai nau pangte te zirtir thin ma se thian ang mai in a kom thei thina anau pangte pon ngai na takan ni semester chol mang turin an hodar hlom dona phur lo reng an om lo emai po hi apa sipai pension ne na hotum ani nge a impe fel nu chuan apa chu kholin kar a khal mek boka a thang hun chung tur dar kar lo chin che tur le a hun ngai taka a thlen tur thu an hrila apa hian a fanu hi a enkol tha in kong engkima apuina sa a mani in veng zo tak ni turin engkim azirtir thrin ani emai chuan text dongin abial pahlui alo ni ya abial pahlui chuan kanin belok theyang em ti in an ron zota emai chuan engma soidun tur thu an nei to lo thu le chulri ape to lo thu in alo changa extelaka kirle mai te chu adu big reng lo exam na mak bial mu le bial pakhat nei te chu olsam ative hle ni nge turani emai hian tharum thona angai na lo hle maya abial pa hian mi pakhat kut athlaka wangin emai hian athena tharum thona hian engma achingfel theilo ti hria in tharum tho ching te chu hlat ram atum thin anin biak zo chuan an cherna in lampanin ain khal chuak lea abial pa hi du lo top ani bik lova ma se in ti thiam lo miau hi chuan in thren angai thin si ani reivak lawa akar break achiang tlat lo khokar kong are ang reng sia kar chu ti dingin a thiamang tokin siam that antum ve takna a ma se kar che siam chu a thiam chong bik mi alo mel thado ho po hian thil zong an lo thiam bik lo ni nge in alang tran puina amamo tak zet network la chu a chero pui sia mi betlang tur chuan bangthang lama phone khai angaya bangthang lam a om der si lo boi thak takani tunma thingtlanga chuan bangthang lama signal a om thin warehouse pakhata hian mi parwal khat an ron langa an mel en reng pon kalvaria isua mintlan na thu vel an bengkhon lo mel hlom khop mai misual rual ni in bola AJ bus jele pit te an niya AJ hi sumdong hausa le poisak nei lo fa paduat sual ala ni zuya hausa box sual box chu achim om ve khopang le AJ hian avoi khatnan poi khoi atum ve nge pit ero dan la bo chemi lo mi fel tak ania ni masala misual zinga atal ve mio sia achunga enge thleng don hriat ani big lo misuk sual ho tu pa chu bossman ni in anrama dan om zong abo chevek to a tual tha bengrok atrangin nep noi dor thlengin arok to a agan wadi po arok to hia lang ruk thei to pot chu arudu vek ang antiang chi kha ani thisen chaka tui hal eng thil sual bernge anti tumpo hrechong lo ho chu poi khoi chakin an che chuak ta police maltlat pakhatin alo pharding zuya thisen tui hal an ni ti hria se police po hian a pharding lo nge yang le nima sela engma a hreder si lo poila khoi ngai lo pit chu azam chle maya dan phal lo ral thuam rui lo an kol sia azamani police pala chuan alaring hlel em le ngala zona azo te chuan atal buai titi ngal meya police pa chuan a ID te dilin pit chuan ID lem an muwa a motor nung hong turin ala tita deu le ngal eng tak thleng zelang mo ole minlo thlir thin tute taksalama harsat na kaneya karon active theilowa minlo hrathiam shram don ania trong kala harsat deu laka ka mai za si chawa karon tilui shram anie channel hi lo subscribe vela video hi like in minlo share sak thin don ania kandam chianga nga stratut ro pui tak nen lo kir le nge kan tum don ania misual ho chuan police chu an ning tatlat silai phorin an hau hrepa isuan zentel nu a hau ang mai khan an ngai nep khop police pa chuan ti theine hek lo le a in peta top maya police pa chu chutlu in an motora anda a poi khoi chak ngang an ni boka rampalai lenga anjinga mi la that lo om chun tha tir turin an phur chuak don ta ani
thaleram ro Ismail atanu fa tuihal em an omna mun angmaya chuan an hruaya police pa chan a chaw viau ang le pi thiami ala thatlova bossman chuan injirnan tha tir atumta eng tak thleng zelang mo thian te ti ang ti ve du lo ni la a rom boxia mi a that ve nge yang le an ho tu pa chuan lungchu ka tirin silai la kap ngai lo pit po a zai sot viau tuna chuan police pa chaldara akap thei to nge yang le emai tharum tho ngai na lo zet khan silai puak thom alo hrevetlat tiang thaleram rea mak ati hle maya ramwak ti don sela sa an om mangsi lova athom hriat na lam chu fiang nge atum dikna du mi ania thil dik lo angai thei reng lo atui nen chuan thom a hriat na lam apana misual rol ho chuan police pakhat an lo hol thap mai pi chuan thalfang a thata police pa a thal topa an chetla lo en reng tu emai a che boy tak zet a bottle a thlau ke a sai doi ang do ani awangin a ke ri misual hoin an hretlat emai chu mu in rang takin an uma emai atal boita emai chu an man tange maya an tha don tho awangin pongsual ve hrim an duwa thitur tho pongsual chu an hrelo na samai boela chuan kan Fernando len dana zirin kan stratu tang anei nung berin atop akharanga a size te in kan stratu masa ang ti in ruwa manna an siam zunga an ferve ang reng khop mai anei nung fal do chu anu khoya an trang don ni in alang emai chu kol an bun tira eng ti zong po arem turin an handin tira lal solomona a indai lo te reng nen bossman le apol te eroin anin chan meu love an boilai chuan police pa kha alo thidera rang taka thovin akara alu thuaya emai chan thei ani big lo wangin tlan chu alo tum ve bok boela chuan emai taksa adai tanta bai bing tiat lek anei ani mana a start masaber don ni in alang asil fen te phelsak antuma chuti lai chuan police pa kha atlan chuak tlat misual rol ho chuan an vata bossman chuan asilai chu thate te a hungin police pa lu akap si mai silai ka athiamin avoi khatol thana ani lo ti achiang reng mai misual ho an kalbo vek ta ka chuan emai chuan kol cha bi a ke mangin a highway a la thei lovin a in phela chemte in vena tur kengin atlan chuak ve theita sipai pension Fanu train thatak nei ania a hmunom chhovio ang le akara kalin amamo tur ang ala a apan azir tir thin mani in ven dan le vande makhik dan vel a hrechuak warang le apa hian atete atangin afanu hi thil azir tir na sa hle thina thuak kan man na sa chuan eng thil po hi ral thuam hlau om taka kan chuwa vek thei ti in a hril thina emai hian mangtang kai thei takang mo in lama chuan emai pa chuan afanu in khen a hun to ti a hre theya nimasela aron la thleng si lo khola biak an tum thin khol ala thei box si lo angai a thalo tak zet afanu chunga chuan thil thalo a thleng nge ya angaya puiturin sipai pension ke bai mai ani to sia a boi thak ve khopang le a thiampa chu kholin afanu chanchin an hrila a thiampa chuan hokonga afanu kar a hmu thu le emai a hmu lo thu an hrila a thiampa hi ho ve mek ani nge emai chuan a ID card a keng lova a bag a ken baka a chunga thil dik lo a thleng nge ni in an ngai misuk sual om ngai na hrelo ho chuan an zoina man ruat tur emai atlan chuak ti an hretheya an ti dan tur an lo hisab vek to sia ui takan ni botir mai an phalbik lo an zoina man ruat tur emai chu an zong hal chu chuk mai ani emai nu an han chuya an rin ai a nu chui a har zek le ngala an rin ai a fing dai mai mei chemol le tlo ani lo ti chu a chiang ve reng a chau chia anga an hmu thuai po an be se nimasela emai apa zirtir rep to chuan nu chui tu ho bum chu a hne so ru ra
niak lem siamin misual ho an boinak mai anin thendara chu tak chu emai tan rem chang be an online ani don ni inalang meiche pakhat be ron an tuma alo beilet zek lawang ti asoi theih ta hau lo mai eje ale boela chu in kopin emai niak an zuya ni masela an be se angotin thil a thleng theilo an zui tak zela chuan an mufuta eje chuan a thian de hril adu lova an pahnia an chen rep nuwa an thian de hril adu chau emai chu tui khuwa bula a ha chola apa thu soi thin te angai tu neu bok tui chu an phala tui chu a thiang hlim tok lo ti hria in apa thu soi a hria chu mangin a filtera apa thu thril thin alo vong thin chu awan nei pha don ni inalang boela chuan ron nang chingin atui thlit fim sa chu in andila silain atin box si ti theih avan wang em alum si an chaw si ape omlo te reng nen boela ero ala za zek mai kholum khowata po mi pathan khathi chuan lot sa in an pai ani ber emai chu tiluina mangin an kesa emai chuan ka du lo ti na che ka du lo ani ti in a hrilom loma boela chuan ngai poimo lovin kut athak luya mi fel tak ro thapru em emai chuan achemte in avithlum ta ani emai pa le athrem pa chuan afanu kar chu anwa muwa thil dik lo a thleng ti an hre thei ta ni masela apa chuan police shil angai lowang kumsom chuang training ka petoka a inveng thei emang tharum tho angai na lowa silai adu lo bok indona te hi a huwa keima awang ani ber ate do lain varak akapa chu po chu in chir takani a inveng thei emang ti in angai a thave hle fate en kol uluk poimo ziah alang chiang viawani he thuwa hian thalera chuan ejean athrempa boela chu walki toki mangin abe theilova amut afu thei to lo athrian dangte bia in boela chin hria reng an omlova athi to ti reng an hralo bok ema in athat dai to sia pong sual chi lo pong sual an tuma an che boy ani ber emai chuan an trong a hreve renga walki toki chu la in boela athat ero a in thiam thei thak lo eje chuan boela ruang a muchuak ta anin biak hlatna ema in alak thu a thian te an rila bosman chuan walki toki kha mangto su i omna ema in a hre thei don isilai kha ka pokla i omna kan lo kalang ti in rang takin a rila an pan ngal thuai an trong thom chu ema in alo hriat ve awangin adeu viu meya nui so in dar karli chungin police ko ro in sahim nan ti in avo ve mak mai eje chuan ketniak chu azui ve zela ema in abum ti reng a hrelo eje misual tlo lutuk chu lungin adeng hlumle ta ani misual pahni athatta emai chu bosman chon mu in ka atuma ni masela aka fu thei mai big lo tlan che dan te chu azong thing thiama rap thak ru reu takani aka fe nu po chuan afu theilova emai chu in chunga atlan lu theita ani bas keile pi chuan lu khung antuma misual ve si an tlo hlom ang reng sia emai la ato khir em si an che boile emai angem tui khua tui thlit fim lo an in awang khan an zoi chelhom viau maya an ma a mis than thani po umse an che thei kher lowang le emai thuak le misual a ho thuak a in thlau tlat an mit a fi lova an tui in chuan ati zoi ani ber emai chuan rang takin je a bei thuta athat le ta silai tel lo pon mi pa sual satlia chu ne takani pit bein tha atuma pit chuan ngai dam dilin a opna mun tuma a hril lo chuan a chhuar tur thu ema in an hrila emai chuan khonga in a chhuar zalena pit chuan phatsanin emai chuan a that vele ta ani emai omna an hriat to awangin room danga aluta bas khan alo chang reng to mai silaya intinin emai chuan in sual puya achawa bas nen chuan in bein emai chuan athat le ta tuna chuan bosman chi adam ta pona chuakin bosman chuan alo tin renga cowboy danin anin kapa
emai pon hliam atur bossman ero athita ani silai ngai na lo emai pon anun channan aman ve pha ta ani emai chu an chena ina ho in apan alo muaka tharum tho du lo ma se atrul huna chuan a tho ve tlat mi an tloma wang hian zuam ngot chi an nilova an ti lo chin a thlen huna chuan an lo ra phlak phian theiania fa te hi engkim zirtir an thanga ye ole min lo thlir thin tute trong lama har satna kaneya wangin thil kalam fi a thei hri lova video hi karanti chu khat ema wangin ronti chuange ka du sia kadam chiang huna nge ti hian damsam lo chung po hian karanti zel don comment lama in ngai da min lo hril le ram don ania